Alexan aming ahan sui chia chu chung lai vela me ta chuan Damian thattu kha aneti an khata aming chau kha an khathina tuna chuan amel an hu veta an ren ai na mel po alo no panga midang zong aya mak ti zok chu Chris le Melissa te khan yo me chuta gang takin Chris chuan apa chu a phone bata Alex khala dam tlat mai avatita a chuan a thi in tin rom ni in va chiang lo ve tin a thina kan ta Chris chuan lungai su Mr. Lee hian a that don alom atia a chuan that ngei se thang ani lo chuan a poidon atia Melissa ve thung kha chuan Alexa ala thilo ni ti chu a muin alom phian tual tha mang angin ain ngai man towa ma se tuna chuan azia omdeu to e Mr. Lee chuan Alex moi ni kha kanau thattu khamo an tia Alex chuan ni e Alex chu kan ni ma se nau thattu chu kan ni ro nia min ne lo nge me a ma se ka that lo atia Mr. Lee chuan chulam chungai poi mo lo Damian nang ma thattu che ka that ve don ta tin a awa tuna chuan thin hu pia lama ka thon don che ngai dam dirin zia don lo a top thlengin kan in beyang atia ti chuan Alex dam chu ava panna ava beitran ta Alex po chu rang takin alo in veng ve a Alexian mi pathum chakna Xavier Zora le Georgina chakna kha anei tlak towa chuti mai chuan a hne lo to pang a chiang em mai boxi Mr. Lee po chuan a be se angani haulo Damian an alo hne lo po kha om via ve ti ngai dan anei vat Mr. Lee chuan a thiam chui lo thiam ani hi ma se voina hi chuan ke ma zok chak tuang kan ni tlat tin ava be non le a Alex chu han pet thuk top te du ma se Alex chuan alo bum han zel si Alex chuan voi kha chu o ma nek pu ve ta Mr. Lee chu ein helson deu dor maya a voi ni nek nai ro alo in dang ve man thawa chuta an hnung tol deu Alex chuan eu in soi chamte rang nen atinge in hnung tol le si tin ava pan haya thok lak na hun a siam sak du lo avan hek phei pop pop mai Mr. Lee chu lo in dang ve zel thonangin an hnung tol zela a che ve man ta meu lo Mr. Lee chuan kum som ni bor ve lek ne si hetiang hian an nek na thei hi amak hle maya tin angai tuwa a top lama phei chuan tuya khan a tol luta Alex chuan a han tlo le papa alo in dang ve ma se a tlonat wangin tuya chuan a tlulut ta tho tuya chuan a lu chira Alex chuan hun all siam sak lovin a bei chun zom ha zel mi te chuan Alex chu no tran hlom khop mai a then chuan Alex tangte khoi tlu ve top ro ten lo tia Mr. Lee chu kha ikin ang chu ni lo top mai ti tok te po an lo om nakina chuan Mr. Lee chu tuya chuan atlu le a apil ta mak mai a kon tho chuak le ta mi lo chuta Alex chuan Mr. Lee kon tho le ta che atia chuta le voi le khata Alex chu tui hnuai tong chuan a ke chu a kon phet ta thut mai Alex chu atlu ta chok maya Mr. Lee hi aming dang chu tui pui sak tin an soi thwin a chan po tui hnuai in sual a thiam wang ani Alex chuan tui chu lem ve nual chuta Mr. Lee chuan Alex chu kon bo le in tuya chuan hnim hlum atum ta ma se alo in veng ve maya amaya tak me chuan na tak mai hian a hnek fu ta a khop chuan a oma chuan a do le tangin boka Mr. Lee chu a rak ta thot mai Alexan an hnek le tu chu alo in dang ve le ta zoka ma se maya chau ni lo apu ma le anak ne ma te a bek zona te an hnek kwal ta nok maya a in veng seng ta haulo Alex chuan hetiang hen mi tu ma chau kwal to song chu midang ti boy zong in voi khat ma to song chu tin a han pe ta an hnek boka tuna chuan Mr. Lee chu a in dang thei ta hau lo mai adong tamol mol maya
chu ta Alex chuan a top nan ti ni om tak hian voi kha chu na tak mai hian a oma chu na han khek le pop mai chu ta za chuan tu ya pinin a kon tho chuak le ta mi lo ni Alex chuan a hwang chu a kon hlok chuak ta nge vào ka ma chuan na da midang ho chu lo ka hnain a to pa chuan a thita mo an lo tia thren khat la chuan ka du ai na la thima mama kan mi te a tha zong zong ngai to chuan ta soi sak phu sin mole an lo ti ve bok a then te chun mi tui te lo tla miss tole thi ton hu chu kon la pe tum te pon oma ma se a thi ton hu chuan zi om lem lo tin aning khaplom Belinda kha Alexa chevela mo chuan angai sang ta khop mai a komal no pal mel te rang nen engting nge kha tiang ang ema a thiam na sang le chung nung bik lak mai kha anei thei bik le chu angai to na omani incha sa le ko fa te po khan legal khata tangin an lo en ve a an hlim pui khop mai midang ho chuan Alexa chu an ron chi bai sap sapa kan za omna min hum saka wangin kan lo me an lo tia a then te phei chuan nang chu om lo la ke ni po kan thi nge yang ti ta pon om Alex chuan lom thu sui ngai lo ve ka ti tu ka lom midang te hum him le dik lo taka an chunga thunei na lan tir hi ka do tlat thwena ni atia chuta Stevie kha Alex tin a kon tam pe ve ta Alexan Mr. Lee a bei chung zong khan a thla muang thei lo Kalisto khan lo dang lo phei se chu Alexa tampui tum chuan avakal ve hia lang a maya te chuan hliam omem tin han en kual vela ma se Alex chuan ka thalo om engtin ma kom thlei nem atia chuta Stevie chuan kalo lau thong man lo tuka hetiang takhian a hlo omani ti chu lo khelo kila kangkal mi lawang mole enun nei chan thei ti ka khriat khan ka mang ang lo tuka te na Alex chu a han kualea Alex chuan insul de chu ka thiam velom minran zo iziranga in ka khria atia anuya chutia anin ko vel lai chu ke thi po khan alo mu alo thir wang maya chutia thir lai tak chu an pi Belinda khan lo mu fuin sutiang lam chu ingai to athiang velo ne o iron face a om tur chuan mi pala ka tanga in thir film ni angai kha alo tia ke thi omna pol ho hi soituangin meichia vek ania mi pa khrim an na seng lu phal lo ani top mai ke thi chuan in ngai khan ni theinem ti na hoi son wata Melissa po chu mi si nga chuan mai hup chungin pon lama chuan chhuat thuai du alla thilo tu ma ka that lo ti na lom khop mai ambula vakala ngai dam dil hial te bo adwa ma se an lo don son thiam lo chuan achunga an thinrem palang ti a hlo si wangin avapan hnai ngam ta chia lo ani ti chuan pon lama chuna chuak ve ta Chris ve thung chuan ala oi theilo avoi ni nan an ro man na chu Alexa chuan ati tol le ta tlat mai kapa hena engtiang takin nge ka soita kang le tin a hu phuk ta khop mai ton tum chu voi ni na ni to a don son ha to khopang Julian la chuan phuba lak lo tum ve te rang nen Alexa wangna ke hi ka ani kha ma se chu in sual en zo tong chuan phuba lak tum na chu atum ma hawin a be dong ngal khatiang anga in sual thiam la chak kha enting nge phuba lak nan a khoilet ve thayang ti chu ngai to tham tak ani chance anei lo a chuan Chris engtin mo isoi tin a thinarem to khop mai Chris chuan phone in apa kha abe me ka ni kapa Mr. Lee chu athi to a Alexan athatani ati chuai te ngai mai chuta pa chuan chua ta chum koi pop maya kapai thaim ti na han ngai vena Mr. Lee naw te po kha an pu be ka thi ta ka chuan an chengam to lem lova an pu wang chu an boi puya mi pui local ti to me teang chung te ho po chu an ho da sung bawak tang lo tuk po chu a khai to wa tuna chuan ai engamoti dam ta huai zo ome ma se mi engamo za thina thena wang o chuan mi tam jok tan chuan bawak jang khai chu ani thei ho lo ti chu chiang tho ome ti chu Mr. Lee naw te chu Sunrise Gang le Dragon White Gang ho khan an mana an ruaya
mumal zok le dik zok ka chek pui chin an ni theinan an enkol du pon ni mai thei Alex chuan ani na dik tak chu thup sen ani pon a khet olowa chu wangin midang ten hena chuan zoga le jojina chungchang te an ni hnen tonga chakna don dan te le zeviran a chakna pek ve tak dan chungchang te po chu geng khoi tu than khat ten hena chuan a soi chuak ta ma se Ambrose chung ko chungchang le ama le an chung koin kung kai dan chungchang kha chu engma a soi lang lo thung ani ti chuan mani mun lam thawa chuan an let le a thatakin an thla liam hloma Alex po chu man ram chan huna an hun puya lokala tlo ve tu ten an som liam bokani ti chuan misual Paul zinga lian ve deuh tak mai an ho tu Grayson po chu lokala Alex khatiang khopa ko pui kha kan la muai lo kan hun puya local ve nge la ka du le mai a ni e ka kon local ve don nia ti na changa anni po chu an hol liam ve ta ti chuan le atopa chuan Iron Fist ho chau kha an bang ta an ho tu chu Belinda kha nia kethi telve na kha Belinda chuan an hau te hna chuan Alex hi chubai bu kula ama wang chawa himdam kan ni hi atia chubai an han bu ka Stevie chuan ehe kethi idam mo a han tia gal khada tang kha chuan kethi ani ti kha khabi kawa tuna hian chiang takin a mu ve ta chawani kethi chu a kun develop maya engma phei chu soiliam lova Alexa ra chuan Stevie chu alo signal chewa engma soi chunjom lo tu kana ti ni mai thei chuta Belinda chuan nang ni hi inloin khasa ti na emni tin lechin deu po khan Alex le Stevie in kwalai kha kethi hian en wangwang ani kha Belinda hian a khapani kha kethi chuan a in khasa lem lo ve ti na chang maya Alex po chuan engma soilem lo Belinda chuan a thatna sa chu hey Alex hello chi bei vela min chan him tu ni hi atia kethi chuan ni e tin Alex chu apapan na ya a han chi baya Alex kan lo me o atia Belinda chuan uluk tak mai na lo ena ti chuan Silver Lake chu an chua san beta Stevie chuan kethi chungchang chu soi chunjom acha kop mai ma se Alex chuan Stevie soi tu chu khathiam hala kanin ka te chu to vek to lom anun kong zo po kha ama anun kong ai chuan a thate zok bok lom ke ma chuan engma thokom to lo ania a han ti boka Stevie chu kuwa Stevie chuan ole tin alung oi ta deuh po aniang engma soi zui ta lem lo mi zong zong ang kalbo vek nu chuan jesa le rofa te po kha an ron kal hnai ngam ve ta thlama sa lok kha chuan Stevie chu tura wangin an thi trap maya an chan to mai don emon ti lain tuna dam taka an han hule thei chu alom hle mai Stevie tin ron koa Stevie po chuan kapu tin a ko let ve a amit tui atla hial chuta rofa chuan alo khap wata kapa insum teu mi te mu mai theya kan lom hi alo ti wata jesa chuan afapa chu sei chu a khathiama ni e dikhop mai Silver Lake kan loma mi te chu hovek to emotima se lo en thatu om theina mun ala nitlat Stevie chu atunu ani ti mi nan khriat vai chuan an taw ke chat mai don sia pu jesa chuan lai an rong tak chuan ole in tha a kalom hle mai a han ti le ani po chu an ho vele ta Alex te po chu an zui chuak ve a Alex chu Stevie chu na vuan ranga a ko chu a thla phal lo bona po chom police ho khan lo in sing sa fel mek to a chutia mi zong zong an ho dak nu chuan anni po chuan ti tu wak an nei to lo Chelsea chuan Stevie le Alex on chuak lai chu alo hua Alex chuan ehe officer nang pelo om ve ni mo atia Chelsea chuan itse thole mai alo ti ve boka ti chuan taxian la Chelsea chuan alo enjui wong wong a thlak vio ma se Alex chu mi perform ha sak bek khani tlat engamo ti tak hian Alex mu chuan a om tlat zel maya ama po hian a in khathiam chi bik lo chutian lam ngai to lo tu chu ni ti a in khria a hoi let le pata ti chuan anni pon ho ve da ta
chu ti lai tak chuan Silver Lake pia sir deuh tang chuan tu emaw hian a camera hi lo siang fel mola ani pawh a haw ve le dawn mek ani zanina thil thleng zong kha a lo lang ni mai thei le ti chuan le university lama chuan an le ta a thileng kim chu a pa ngai le ta Alexa pawh an ho tu pa to ni chuan engtin ma atingam lo Alexa da chuan thil poimo wangin ka ombo wanga min khathiam don nia ati ol som mai a chu zong chu ni deuh mai a soi boi chuan Clifton chungkua nen inzom na nge tak an nei ni kha na khresia Chris ve khale anina chuan amuha dam wanga ma se thin lunge ro chu dam thei lo a thil mu zong kha oi thei lawa apa po chu mezu khutup tup mai a omanuam thei bik lo Chris chuan apa tlena chumba kalin kapa lungai su blood brother ho hlomin an ron lakalanga heng ho zong hi kan thun huaya an la om don tho ti na soya apa chuan kan chak to lo chu ni hi ron chuk teu po ni se om ziom to chuang lawang avoi khatna po ni to lo avoi ni na ni hi chu ti lai chuan phone alo ya a chuan phone chu lak po chak lo Tyson khani ringin Mr. Lee chu athi to ti a khoi ve che pon ani mai thei Chris chuan kapa late anni nen hian kan in zom na hi ti nge so ngai hun lai takani zok hi phurlo zet chuan apa chon phone chu la a Mr. Statement enge thil thleng zia envelope soi ha ve atia phone alo betu chu Tyson ani lawa midang o zok ani a chuan a kut tum chu hum rowa chu pa chu han vin deuh zek mai chaka ma se in sum lo vai chuan blood brother ho chuan an pui don to lo mai ni lavin an mel ma an chang thei tlat a chuan mon changin a kan chak lo ani Mr. Lee chu thi to a Alexa thi nian soi kha kan thu don na lo dik lova Alexa chu lo lang le a Mr. Lee po a that to ati chuai ta rai mai engtin nge ni thei tin chu phone a betu chu a phok ve khop maya a engpon e se kan pu Tyson chu ka lo khil chhong don nia in chan chin hi min zo tu rin atia tin phone chu ada le ta a chu alungo oi thelo blood pura do ho chu tho pui tlak lo nia hin anga ya Chris chuan kapa in sumte atia ka in sum thelo Alexan ti hian kan nun na ti chezo vek ton ani hi a kon tangai mai Chris chuan kapa kan la chak don alom mon changin malak dan tuang kan zonga tin pa chu han nem ve a chu ti lai chuan doorbell alo ria Chris chuan wa hong bata mi pakhat Alexa en thatura an tir pa kha ani nang hian Alexa thi to iti to nang ma wang hianin voina kan che chia tin a soi tum po soi ma chuan a kai ngala chuata chuna bo beta kapu min ngai lamte nia ka ti sualani ma se thupoi mo tak mai soi du ka nei chu in khret du zong tak po niang khonga in soi na hun min pete tin adil ta Chris chuan i soi du chu han soi watte atia ti chuan chu en thatu chuan Silver Lake ka khan ka kal rea ma se police in kalu an phal lova lu rok na tur ka zong ta ka mo hlau mai ka en na chu a hlat deuh hleka wangin Alexa chuan Mr. Lee chu alo that to ti chu ka kha thei ni maya ama ro chu ka mu chiang thei lo van nei thlak tak mai camera thatak mai ka neya ka mu chian thei lo chu ka han zoom nai ta chuan alo lang chiang ta ni tin a camera thatak mai chu Chris nena chuan an hlan chonga ka be se do deuh mai ka muwa enge a om zia ka kha chia ro nangin ma se itang kai pui ka be se ni ati dea Chris chuan uluk tak mai chuan a thil la kho chu a han en ta pu jesa chu Alexa bula chuan ro kal na ya mi zong an ho vek to a Chris chuan Clifton chung ko hian Alexi an roi le to ni mo ti ngai dan chu anei sa dai to a ma se a han en zela maktak mai chu Stevie ti mai chia alo langa pu je sa chuan Stevie chu duat mel tak main akwa lai te a han hu chuan
an ni hin lai chin na enge mon nei ve ta kang le tin amit chu alla ta dewa chuta en thatu chu an soi hi ka khai phachi alowa ma se an hmui phun atang hian engen soi ti ka kha thei sin tin alo tong chuak lai ta uluk dewa kan en chuan Stevie hian kapu tin a kowa om je chu Stevie hi pu je sa tu nu ni Chris chuan pu je sa hian tu nu nei om ma kha si rawa Melissa la khan Stevie chu chung ko ka thei tak atang lo kala nei thu le anin khret na po agai to thu te kha asoi sia engten nge pu je sa tu nu chu ani dai theyang le chu zong ai chuan lo ni tak tak ta se engwang nge pu je sa hian tu nu nei thu chu a zep tlat ta kang le ti chuan le ai en chun zom zela an hmui phun atang chuan en thatu chuan alo khil fia zela ro fa hian apa nena hian publica an lom thu le film kho tu ga a khil thu te po kan mu thei ni atile ta chuta tang pe chuan Stevie hi an thup ti a chiang ta khop mai enga mo tak chan chu nei nge yang chu a chan tak mai chu Chris chuan a kha chak hle maya en thatu nena chuan ton tum chu i thok thwa e kal thei to e tin a kal tiak le ta phota Chris chuan engwang nge an tu no chun thup tlap chan niang le chu angai tuan na sata khop mai ton tu ma hian an tu nu an thup tlat chan ni thei om alang chu kan han soi don ani Canada chuan mi hin lo pung khom deuh lai maya enga mo tak thil ti tur poi mo tak mai a om aniang chung ho chu tu te nge kan ti chuan black orchid hawn nia thil poi mo tak an ti don ani an ni ho hian tleol te ten man khoma a then chu an trapa khongai min chua tiok teu ti au thom te po hriat tu om black orchid an ho tu pa ber chu kesia ania khabe mul le mul nei deuh chup mai mel nel om lo em mai hi nia tleol an man khom na mun chu a ron pan na ya a chung a lu ve le tleol ho chu an lau lu tu ka an ngoi deuh thup mai an ni hian an hmalam huna chiat na an to lo nan an pathian hena an lo in thoi thin hi lo nia heng tleol an man khom te hi in thoi na na mangin an pathian ti lung oin tumani an pui thiam pakhat chuan an ho tu pa keisian hena chuan kapu Phoenix omna kan khasi lawa Cynthia la a thidai to boxi kan zinga hian pathianin a than bik kan om lo chu wangin in thoina eng ang poin hlan mai la kan la ti lung oi thelo hun hi om don ania o alo tia kesia chuan lungai su a than bik chu kan zong hovat don alom chuta van laman hoya lalpa nangin eng thil tuan nge min du min han khretio ta che van lam chu hoi wanga tong trai ni chuti lai chuan aw si thlok khat alo langa kesia chuan aw si thlok chu muin kalome atia pui thiam lam pang chu hoi vata kan hmala na tur chu US Eastern lama anie atita chuta chuan mi thlan bik chu a oman ringa thlan bik me chia chu om nge yang tin pui thiam hna chuan asoya engpo ngai se kan hna lo hruai ang chu kal hal ro atita mai pui thiam chuan terang mai Clifton chung kwan hna kan chan chin hi kan soi du ngem a han tia black orchid tho hi pol dang dai tak mai nia kumza liam ta tong dei to a to ania amma ni po hi anin zar thak ve thina ma setuna chuan an ma ni chau hi anum to ni tun ma de chuan mi than bik an ti mai thina chu Clifton chung kwa tonga lo chuak tur ni hian an ngai awangin Clifton chung kwan an hian in zom na thatak mai an nei thina ma se Cynthia thi atang kha chuan anin zom na chu an bong nung lem to lo ani chu lova Cynthia kha thlan bik ni nan ngai phoda ma se thlan bik nia an ngai khan naw lo pai tlat mai an ning le dan chuan an pathianin a thlan bik chu mi pala ka fe hlim ani ngai ta tat maya chuan Cynthia chu an dana bo chiat tak sia chuan Cynthia naw te chu thlan bik ni le tuwa an nga ya
an pathian thlan bi ka tan an hual te potila adik zok mai thei ma se no te chu abole ta dai sia tun thleng hian no te amna chuan kheta lo ani thlan bi ani hlau ta ken tin a pian nu khan an zong na sa tamaya lifton chung ka tan la an tunum mel an mule thena kam chang ni ti khriain hunenga mati chung kha chu an thok ho le nge bok kumsom ni aliam no chuan lifton ho chu an be donga ti chuan anin zom na po an hep tial mai anin biak nan hun bek po kumret kalta dai khani to chuta kesia hian lifton chung ku an rai makdana hian thlan bik chuan zong hu tonga kan laka tongin an zep te po ani ngai ang ti ngai dan chu nei ton ta an ngai dan chuan chu tia thlan bik lo thop chu thil sual takania an pathian point a khrem pha thei kesia chuan ani na taka chuan pu ju sa hian black o ka thi akin zong ani to lo nin ka khia atia chuta pui thiam pakha chuan ani chuan atunu chu lo mu toin lo thop ta se eng tianga khrem chi nga nyang le atia kesia chuan kan dan an bo chia ti na ni a pathian hian ronga khrem na po kan ton pha vek theya an chung ko chu kan ti chiat vek anga yang ti chuan kan pathian chu alungo oi le thei chau mai thei ni pui thiam te chuan ni kan pathian lung oi na hi poi mo ni an lo ti ve bok ti chuan pui thiam le mi than khat chu thlan bik zong duk chuan an thok chuak le don ta kesia chuan lalpa imi thlan bik an zong le don veng hi mang che an kong khruai ang che ti na tong traya ti chuan le silvak le ka thil thleng kha kung fu khovela chuan ala ka hat to khop mai kung fu khovel kha bon lo mi zong chuan an khedau thup mai an khria dan chuan Mr. Lee an ti chuan kung fu thiam tak chuan ne chho pap maya ma se van nei thlak tak mai tlangwal pakhat lano pangmel tak mai akon ting chuaka aming chu Alex ani chu chuan Mr. Lee chu athat ta ni ti chu ani Alex aming chu ala ka hat khop mai aming chu ala ka a me la tu manan khrem lo a chan chin kha thui lo hlom em maya thang kha chuan kung fu pathianin kan hena akon tiang niang ten tia a then chuan kan khovela mi po ani lawanga anti bok thang kha chuan security guard ni lai ni ten tia lifton chung ko ta na thok me kani te pon ti bok chung te chuan tlem chuan a chan chin chuan kha ve de ulek zok ti na ni eng pon ni se mi te chuan eng tin pon lo soi ma se Alex chu lak to khop mai ti chu apoi mo lai chu ni Hopkins University a po chuan Alex chan chin chu adaw na sa khop mai ma sen fred lo chu Alex an han ti khan an security guard ni mek lai chu ni ti tu manan kha si lo ni pu ju sa chuan atunu chu hule chak thei em maya tuna chuan ama el thei tu mi sual anom le to lo boka alom na ni performin Alex chu zanria kil puya asoma o fa chuan a hlau thong deuh hlek kapa hetianga zanre te bo se sakhi a thalo nam ni midan min khe chhona chan sa tam mai zok lo mo atia apa chuan rofa i hlau thong ma lu tu ha dam ta che in lom puina thil mai lom tu man min ring hel don henem atia rofa chuan apa chu nial atum lem lova agal ko thak don chuang lo ti kha chiang em maya akwa man chu akal puya Alex po chu zanria kil turin an som ta zok ani he zanria hian mi host tak le thil ti thei tak te po an local don sumini wang chuan a ho tu atunu po chu Alex bial nu anga loin lan turin asoilo sa veka mi te chuan Alex bial nu emon ti ni chuan ani tan chuan atunu ni ti athup theina chan salo ni boka mai chana anin mu theina kan chang lo ni bok nen rom hanna chu fel fai takin an siam ve thak mai ni Alex chuan chu Stevie a khredin alom khop maya apu chu ni po hian mu adu ve ni atu ko lo ni chuan taxian la Clifton chung ko lampang chuan pan wanga taxi tlan theina tang hian Clifton chung ko in chu kia kal lek an tu wangin an chuk ma dewa Kalisto kha an som tel velo wangin ani chu hostel lama lo oma
kal ko ngan ko lai chuan mi thon khat lo om khom lai chuan silver lei ka thil thing chung chang khan lo soi ve le lai maya Mr. Lee chuan mi tam takan hea a that bok ma sewa nei thlak tak mai Alexa ti chu lo langa ani chuan olsam tak mai na ne vek tuya khan adu phe chuan hnim hum thap theng mole ti ten lo soi lai maya tui po kha sen mua ya sin thi sen a chuak na sal tuka ti te po nom a then chuan tle ma uak deuh hlek tan an soya a then la chuan an zel din pa boka chutia an soi deuh loi mai Alexa te pani chuan an han khriatin an ni ro deuh tat mai chutia nui lai tak mai chu an lom hu fu le thlap maya an ni in ti pa ve tak lo om khom tan chuan an ngai om khop mai nang ni pani kha fiam thu kan thoyam ni tin an kalna tur chuan lo bloka Alexa chanchin kan soi khai nui lo ama ka mi ngai sana sin khatin nui khan ke ni po min nui zat tina ni an han tia Alexa chuan nui chung chuan in chu soi kha tle min soi uak deuh ni kha chu chu nya kan lo nui nang man ni kan nui thleinem Alexa kha tiang em atu ni lo ni o avatia engei khret ve an lo ti ta an thina kan deuh sot mai nang ni hian engma khret in nei ve lo a chanchin nep zong ai soi zel don ni chuan nang ma nge in tu ang an ti ta Alexa chu bu ngau ngwa a thae nia in soi dike chong kan kal thei tong em a han tia mi thon kha chun nui ve ta eng kal na tu hai kan khria lom kan khria su lo chuan he kong hian tlef ton chung ko in chawa po nang ni hian nge ta chuan ti thu an nei ve tin an zot ta Alex chu tia an han ti vel ta ka chuan alom ta chi alawa engma phei chu soilem lo chuan amel ngai chu mel ta kan mai an zinga pakhat chuan zanin hian Alexa tan zan ren siam dona chu ta chuan mi poi mo thak tak kan kal don nang ni chu soilo ke ni tak ngial po som kan ni lo nia helai kan lo om ve chan po Alexa mu kan du wang chau ni an ti le Alex chuan chu khretin tu nge ni an khret chuam ha kal son mai chu thai na khale ta zoka ani chu mole ani ya ke ni po kan kal min phal sak to la ti na han ngen le inkal mai don lo kan me ngai san hu sita anep zong in soya chu wang ngai dam dil phot lo chuan an ta chutia anin hial deuh nak lai chuan am bul lo ka chuan ka pakhat hi alo dinga a chunga tong chuan Chelsea kha in che moi mai na lo suaka police officer ani ti po a khriat lo nula mel thatak ang mai hian alangani Chelsea chuan mi lo pung khom lai hena chuan nang ni ho kha enge in ti alo wate wata anjinga pakhat chuan Chelsea mu chuan a in chei dana tongin Lifton chung ko ina zan khre kil tu ani ti aring thiam hal an mi som ni phatin nga chu an poi mo hle ni tuwa an ngai boka chu wangin Chelsea chu tu man an chang du da ngam mi alo engman ni lo we hei helai mi te hian Alexa chung chang dik lo te vin an soya kan han zil lak mole an tia zil kha pa kha Alexa chu ama kha lom engting in khre lo thei zo atita chu ve la mi te chon makan tia an kha thiam lo he pa himo kan ngai san em chu an tia an zak ta khop mai atran tiu chon oi tu nge oi lo tu pon kha thiam chi alawa ma sen mei chemu zom tak le moi tak mai chuan Alexa ni thua soi wangin dot ani chu an ring ta chi bik lawa an thuya ngai dam man dir ta min kha thiam don nia kan khre suan ani min ngai dam te an tia midang po chuan khriai lo chuan kha tiang han kan timia lawang che an lo ti ve boka kan chunga thin rom su o ti tok te pon om Alexa chu nui maya an hlau lu chu ko mu chuan nui chungin khai tho te u kha tiang tu han ni thleinem ka soi to kha Alexa po lo ni mai la mi go pui chung chuang kan ni thleinem e pa ngai ve mai lom pani atia ti chuan buina ka zong lawa buina hi ka du dan ni lo boka tin a soi le avalom tak em tim pakhat chu lo tong chuak ta Alex chuan officer kan lu to don em niang kan rolin local vela atia Chelsea le Alex le Stevie te chu in chung lama chuan an lut ta midang ho zong chuan mak ti tak man an thiau zui do to maya Alex chu ma kha ni tak tak angin le kan va han ti sual man te uve kan lo chu sualang ti avan hlom ve ti ran tong le nak mai
Alex te chu in chung an vatlen chuan an lo lom thiam khop mai chibai an lo buka an kut an lo benga pujisa chuan Alex i lo kal thei chu kan lom hle mai kan chung kwa in kan lo lom che alo tia Alex chuan kalome in chung ka du sakna ka donga kalom chuan Stevie po kalo fuaya atia Clifton chung kwa hun hausa tak tak an lo tok towa mà sẽ tốn nái dewa an buai na to ang em hi chu an la to ngai lo pujisa chuan Stevie iwa moi ve Alexia na en kol tha em ang chu mo a han tia a fanu thi tong khan atunu Stevie hi a chil em maya Stevie chuan min en kol tha ka hlim khop mai atia Stevie chu a hlim tak tak ani ti a khriat thei a pasal ni mai tur le apu chuan an tuat zia a khria a thla muang em mai ni pujisa chuan ani chuan ke ni po kan hlim khop mai zanin chu alom na kan nei don nia atia Chelsea chuan Alex te panhi an hu chuan kopui amamo ve to ni ti ain kha chua kom rom zanin hiana police thom no a hlipa moi takin ain che ve boka ma se ron chiao au tu omang amu chuang me lo chung ko member chau lo deu thian tha te po helai huna hian local venwal Alex te panhi chu an hudu khop mai Alex phei chuan ngai sang tu nga le zualo me papa khat lano pan mel ve tak hian Alex hian in si beite ang alo tia an in si beya so tiang so midang ho po chuan an kon ti ve zela tu tengen ni chu khoi vek chi lo ma se ama ngai sang tu la du sak tu te vek ni na khria pujisa chuan voin hian Alexan kan chung ko ta na thil ti lo mom em mai chu alom na hun kan mang do ani kan khoi vek towa Alexium lo se chu kan chung ko hi he tiang din huna hian kan om to khel lawang chu wang khong ai local zong ten kut bengin mino troi omula thilpoi mo tak mai soidu kan ai ni a han tia ti chuan le pujisa chuan Alexia na natlina he chung ko veng him tu hian theina le thiam na anei awangin kai o turin ama hi ka thlange ati tamai chuta kut an lo beng na sta khop maya anni chung ko hian tun ma tangin an chung ko zinga me ni lo hi an welcome bak ngai lowa tun he voi khatna ni nge ngeang an chung ko member zinga mi thren khat phei chuan kapu ni lo ve a nang wa hi kan chung ko lu ba chu inirang jok tu ka sin an lo ti hloma ma se pujisa chuan chung mi te chu a khap pata chu tiang soi hu na ni lo ti chuan Alex chu a thut na tu chu ko hua kangen ne hi tu man min da lo la ka du ni atia Alex chuan pujisa imi du sakna chu hlu ka ti khop mai ma se he chung ko member zinga tam tak hian ke hi luwa ko om hian du khek lo me theinia ka chunga ilo mangle min du sakanga min du saka min lom tu hi an ni vek khel lawang chu wang chuan idin mun hi chu ka lua thei lawang a atia Stevie po chuan chu thil chu angai tuain tha ti che lo apu chu ala tak chia po ni lawa chung ko lu be chu la ni se adu ni jasa chuan in ngai tua koi mai ni kha Alex hi kan chung ko tan a hlut zia ngai tua hian chung ko lu ni na hi ani tluka hlen zo tu hi ka mu chuang lo ni atia chutia soita ka chuan Alex po chuan chung ko lu ni na han hial zel chu nuama ti che talo khaile tuna chuan ei le in lama kan kaldon tonga voin tlaya kan ei tu hi chumi khami kama tonga kan cha chu ni ya tin a han soi fia vela chutia a soi lai chuan an ei tu chu nula chhelo tak tak chuan an on choi lut boka atui mel hlom khop mai pujisa chuan kan lom zia lan tirnan kan pu thar Alex hian han ei ma sabok sela atia mei che chhelo tak chuan ei tu chu an ron keng na ya Alex chuan han ei chena amai mi ching wangwanga atui hle maya a kon ti chuak ta ni e atui tak tak bokani tui ti tak chuan an eya an in boka atu te mai po chuan thla muangin an hatam em ni hian ala lang ekina chuan pujisa chuan Alex hena chuan min lo zuila thil mu tir du chaka nei atia Alex chuan eng tak chu niang mo ti welcome pu chung chuan azui ve mai boka
pon lama chuan an in zui chuak ta kot lai zol zau tak mai chuan pu jasa chuan Alex thil poimo tak mai mu vela ka du ni atita an bula lungsat lia mai anga lang chu engtin nemo hian a han ti zewa ti chuan le kot zol phul pha moi tak anga lang chu en hong ta phuk mai an hnuai a chuan lu na tu step hi akal thlawak mai a milozi ole ti ya Alex chuan a zui lut ta an lut che tia chuan in hong chu a in khar le mak mai a helai hmunai hian mina zongkal phala ni meu lova chu soilo he tiang hi a omani ti khia pot lem te chawan ni pu jasa hian Alex hi arin zia a khia thei ome ti chuan an ro da khom na ro ma chuan angkala kongka chu a hong don ta pu jasa chuan Alex kan ho sak nei kan chung ko tha kal zel engama zatin kanin ro chun zela mi pakhatan chuan han chen chaw poni la chen zo theilo khop chu ni vesin atia mi tam tak chuan Clifton chung ko hian hetiang ang taka ho sak na hian nei ni ti an khelem lawang rom chunga chuan le thil hlu tak mai le rang ka chak ti khriat tak te lung hlu moi tak te chulo oma pu jasa chuan idu tu hi thang thayang atita maya ma se Alex chuan ho sak na lam chu angai poimo bek lo ani na ngai poimo chu thil dang dei ni pu jasa in chung ka ho sak na chu ka za khop mai i thil phal na po ka ngai hluwa ma se tun tu ma hi chuan engma kala theilo tlat mai minakan zona wangi ro chuan ka lo me atia chu thua khia chuan pu jasa chuan makatia hanan kual ma ta che Stevie pek tu potam ta ko mang i dui thlang don lo mo ani lo vek point Stevie nen in nei huna chuan heng zong chunga hian thu nei don tho ania a hantia ani chuan mino zui zel te le ade le ta ani na thaka chuan Alex che hi hetiang hian ama in an ro ta khom na hi a fang pui ani an kal zera rum dian vak lo hian ba hmuwa an luta chuta chuan Phoenix antia mulian deuh ang hi ani mayang chu alim moi mai hi lo oma a thla chu a in zar phar luai maya rang ka chaka luan niom tak hian atle sat mai bok ami ta te chuan lung thu to chi hian mang ni na langa chuta chasa chuan Alex black or cut ho chanchin i khret onga yem atita khami lo mai tu tengen ni chuta pu jasa chuan a han soi chiang ta dewa black or cut nen chuan kan thok ho thina ma se tun hnaia ero tho ho na kan nei mang to lem lo anni hi chuan he thil hi an du em maya ma se he thil hi an nei ni chuan thil tholo ti na nan man rang kai kan hlo awangin heta hian ka thoko ta ni atita chuan anni ho wang hian Stevie nen hian kanin lei chin na kan thuk pa ngai pha boka chutia soilai mek chuan bel hi lo ngai tatlang mai chumi om zia chu thil engam tak man mo thlak tak a thleng mek ani chumi uang ning chu ani a soi zo ma chuan Alex kan le fa tangai athia ti chuan Phoenix chu an keng boka in chung lama chuan an chhole ta heti lai thil thang chu in chung lama khan bo wa khala pa ngai rang angena langa a then chun lama an eya a then chun nui boka ma se Stevie chuan nuam te che long mi chet level chu thir liam mai maya chu tian om lai chuan khuang roi ni om tak hin kheta a ri churon hai tel mai le ngala nakin do chuan palian lem lo hi lo langa mi palian zet ni si hian an on ji boka ro fa chuan tu te ngai ni engtin ngai lo lu thei en nom chho tu ang ma kan pu se lo tu ma kan roi bok hek lo alo ti wata khuang va to chuan Clifton chung ko in mu khom na a om ti kan lo khia nang ni tan en nom chho turin kan in pe min roi du ngai kan pe se alo ti ya ro fa chuan uluk la zualin han ena chu pa chu Jacob ania hetianga in ti limna hmuna mi te en nom to chho thrin ani ti a khai mai Clifton chung ko thil ti khom na po alo tel ve fo to maya an ti thrin chu an lama an zai thrin boka ro fa chuan angai lo ve ma se kha
poisa chu tlem zong ka peng chu atia dolo sang khat chu pe a chu vela an zinga pakhat chu alam tran tamai midang lo ombe te chuan thukalam le holam khe to hek lovi ang kutan lo benga alam thiam mai le ngala chutia an lam tuilai tak chuan alam bek chu ding tatlat mai no chuan hey lam zel ta che lo tia ma se lam mai ni navin khuang vato po chuan a khuang vok lai chu chol san ta chat mai chuta le anin thuam no moi le mit la tak mai chuan phela an mel tak tak alo lan meu chuan mel nel om lo zet mai palian zet an ni ti alang chiang ta khop mai an zinga pakhat chuan no chu an nek lu ta top mai midang chun chi ai ton ta security lo kala ro fa po chuan eng thil nge thleng ta ti khriat chian tumin chungmi te chu awanga even ve wata chuta che chuan nia security thil me tu kha an met chewa alex te khan ber tlang khan lo khriat tak ne an hwal deuh ta thop maya chuti chung po chuan chungmi te chuan hlo na mel engma an lan tir lem lova anin rin tok mel mai ni chungmi te chu tu ta nge kan ti chuan black or ka ta tonga pui thiam local te kha Stevie zong tu te kha an ni hian Clifton chung kwen ti hlimna an kal ve theinan chung lai bela lam thrin mi pakhat chu an tho puya ti chuan ama pui bom tu anga in chein heti hian olsam takin Clifton chung kwen ti hlimna hmuna chuan an lut ve theita hi ro ni a soitong khan an hual khup maya ma sen zam lo Clifton chung ko zinga mi chuan ngai tu chiang deuh teu nang ni pali ni a ke ni hi kan zawai chun za chuang fe kan ni eng ti tia heti anga kanin bolut ngam nge moi ni le alo tia Chelsea po khan heng mi pali te hi chu tiang taka an hlo omna a khelo bok nen alo hu phuk lo ve ngat maya midang po chuan an nui sata a top lama phei chuan an ma ni nge po chuan chak lo mai anga ti anin ring man ve kum hi lo me chu tiang khop chuan an deuh so ne chuta le chung mi pali te chun chetran ta an bul hnai om chu an khoi tluta pop mai an khoi piang chun tlu pop maya an khoi tluk pakhat phei chu an security guard nei that ber ni nge chuta tang chuan an team ta dewa a chan chu an khoi tlu ne solo tuk si ti an mu chuan midang ho chuan khoi ange alex khaum an lo ti tavat mai an zam ko deuh tan ta chuta ro fa chu lo kal hnaya kan chung ko hian in chunga eng thil poi nge mo kon soi ne eng wang nge he te kan chung ko in ti limna hian buina in hon siam ring ngot le engin du ti na han zo ta zik an ti chu an zinga ho tu le thiam be ani boka security nek tu pa po khani bok ro fa lo tong ve le chuan thu nei deuh tu ani ti a kha theya ole tuna chuan thil pa ngai kan soi tron tuang khoi anga Stevie om chu kan khadu ni mai atita ro fa engma sui du su an ni ain kan tam de zok ron tian oma ro fa chuan ngoi teu tuna hian ka pa om lowa ani chu thu top siam tu tu ania chu wangin in zon chu ke chan thei ani tlat lo maya atita avakal naya chuan ka khriat tu chu in wangin nge Stevie chin zon ve ri ngot ani ta chun la no pangte ania in chunga eng thil poi nge asoi atia zik chuan in khathiam velawang Stevie chuan kan ta na thalo tu thil ati wang lo zong kan ni lawa ani chu than bik ani wang chawa lo zong kan ni ko thlak tu lo kal pokan ni hek lo than bik ani ang che in a thang tu hena roi kyo chu kan na ni chumi min dal tu te ho kut kan thlak thei atita khoi ange am soi mai teu atileya midang ho chun ngoi thap mai an thil khriat chu makan tia ro fa chuan chung mi te chu tu te nge an ni a khachi alo ma se mi pa ngai mai ne lo ti chu chiang ta khop mai chuta zik chu han hoi kwal vela ral khata chuan nula mel thale pian nal tak mai han en mai pualang sarnal mai tur chu a hmu ta henu nge hi than bik chu ni nge yang tin ava pan na ya chutianga a khriat mai theina chan po Stevie chu han en mai po hian anu chuna anu melo khelok sa to tan chuan a fanu ni ti chiang em maya sin thia kha an lo boi pui ve khep to chu wangin Stevie ham hu chia chu a hai lo khop mai
chu ti lai tak chuan mi pakhatin man mo takin alo kala ro fan hena chuan enga mo tak hilo soya athu soi chu enge kan khwek lo ma se athil soi tong chuan ro fa chuan heng mi te hi black okat pui thiam ten ni ti chu a khwe thei ta ni ro fa chuan chu khwe thin a phude uzok maya an chan chin hi apa hian alo khul ve fo to thina a thei chung chu an ni hi thlat tur ani ti te po an thil ti theinan te po khwa chiang viau apa chuan eng wangin nge Stevie nena anin lei chin na thup tlat chan ti te po heng mi te hian an lo zon wang ani mai don tak hi a ti chu a khwa thiam ta bok ani chu ta ro fa chuan Stevie chu engtin nge an laka tangin ka tlan chia ti rang o ti chuang ai tu wata ma set lai khwet mai thei zik chu Stevie bul haya chuna vading van to maya a en wanga Clifton inu chuan alo nga ka rang to chesin Canada min lo zuila hun rei tak chung kan zong to chia tuna chuan kan huta che atia kan na chu inu hne na thon le che hi nia an tilia chu thu fret chuan Stevie chu tle min a hlim deuh ni hian alang a chan chu anu chuan alo nga ka rang ani ti khan anu chu hule don ni na ngai hmana ma se ngai tu chiang le wata chu thil ti thei ani lo a chan chu anu chu thi dai to lom khama tong na zuang tha kha ni sia chu ta zik chuan min ron zui nge ngai ni nang hi than pi ke ni a ini chu irong bol tu mai kan ni tin a ma chuan an thing thri tarap mai an pali chuan an thing thria an mela chuan lim mel a mu thei bok Stevie chu pathian an bia chi bayan bu kang mai hian bia in chi bayan bu vel ani Stevie chuan a khathiam lo khop mai eng thil nge thleng ta hi chutia amma mi pali lai mai an thing thria pathian ang maya an bia han hu chuan Stevie chuan dan tur po athiam lova nuam po ati chi alo an ni ra chuan thlan pik an hu to zong zonga chuan mel tha an ti pek la ni ome Canada tongin mo local kan va in khangai lo ve ti na zot chianga zik chuan ni e kan na hun chu chumi khami chu nia Miss Cynthia chuan nang ma zong tur hian min ron ti ani angai la thuk chia cho po ai thei lo zan po amu hlei thei lo van nei thlak takin kan huta chia ke ni po kan lom khop mai antia chu thu khria chuan mak ati le zual Cynthia te chu kumsom ni galta khan athi dai to sia chu aya mak ti ho chu an chung te an som then khat ho chu an ni ome Cynthia panu chu Stevie himo ti khave chi te po an omani ome ro fa chuan Stevie an thu soi khangai thadu su midik lawan ni hi ingai tu na an huai khalo vek mayang lo tia ma se zik chuan Stevie chu aron vuan vata ma se Stevie chuan chu adu chi alo min thla ka du lo atia ma se zik chuan ka thu soi te kha dik vek ani kan hne na ilo kalangai thlan bik initlat atilia chuta zik chuan thil khului hi asiam chuaka chu khu chu Stevie chuna hi pa ni kho khalo chuan atlu ta thuai mai medang akhu hi phavelo ho chuan dang teu in kidnap na diktak ani hi anlo tia chuta zik chuan khoya nge pu jasa hi omle avado izebe mole atunu kan lak lai pon alo dang ngam don lo ni mo tia ti chuan midang ho chuan Stevie chu an pom kanga kalpui an tum tamaya midang ho chuang takalo kon na in ron dan ten tum vea ma se ron nai to piang chu an ni chuan an lo beile ta an beile dan la hi thaum an mangmang lo wa thana chuan magic deuh niom tak hian an thiam thileng mo hian han tilanga tu man an nai hlei thei lo hi ni top mai hun gai lo ta chungin tle ma tha mang ve thei deuh ho song chu chuata an tu ta phung maya a then te phei chu an thi deuh nuai to eng tin nge an ti po khre thau so khopani medang ho song chuan lawin an lo ena chu tiang tak maya an hne lo ta ga chuan vapan nai ngam chi po ani chi alo
chan chu zia don chuang lo ni na lang ani then chuan thut thleng te chun la vavuak mai te an dua ma sen tim deuh vek to zik la chuan tumboi du su kan ti tu chu kan ti don tho tho atia chu ti lai chuan mi pano pang ti ra ol thak chu ni ve to ome nung lam atang chuan a on bei ve thut maya ma se chu po chu pui thiam zing mi jek chuan a kutaman saka a maya a nek ta pop mai a ka tong chuan thi on chuak nga la a nek na po ananiang ni kho kholo vina nga la neo mi chuan a fapa chu lo pum kang vata boite i thaim ma lo tia neo mi mang ang chuan hu veka a trap te po chu an huwa tuya ma tak khan he mi te sui sa ve te u tin a trap poka a fapa nei chuna ni nge a tuak na khop mai chuta on bei tum tu te chu anom leya a thenin an chuam mai lo nan kongka te chun vakal veya ma sen ni chu tu manang khoi fu lei thei si dawa ro fa la chuan apa chu khoi ange mo a khoi bok si do emergency signal a thon na man ro po chu ati bo dai maya engtik lai khan nge ti bo po kha to lo ham boi deuh nuai to sia chu ti dai chuan chel si po khan police station lam lo biak po atum ve meka heta puina kan hmamo atia ma se an address a soi kim man lo signal a bowa tu ma abiak thei lo ro fa chuan du thang to dang nei to lo heng mi te hi a be ngai don a thi thlenga be ngai don ani lo chuan stevie chu an hu le to lo mai thei ti chuan le mumal zokin ala himdam ho hna chuan alain te in omula a thalai piang malama antia andinga ti chuan an upadanin to zerin a upabek chu hnung beka chu tiang chuan andinga an hual le tranta age ho chuan alex khoi anga moi omle lo long vatte atia alex te lo chuan ne don chuang lo ti khia ma se hlau thong anga an om lo chuangai sia chuta achung te hna chuan alexa kon theng trep tuang alex lo thlen ma chu heng mi te hi kan lo dan be ngai dona kan thei top chuela i beng o a han tia chu mi pali te chu an ni za khop mai chuta a ma dinga piang chu an be tron ta a then chu in sual thiam ve deuh tak tak te pon ni hloma ma se heng bui thiam pali te tan hi chuan eng thamma an ni me ulo ni e gai lo te chung chuan mi sum nga ai tam ma chu chuata an tu ta hul lom mai ro fa phei chuan makatia a chung te anau te chu ti maya olsoma an han tlu phuk mai chu a kha thiam thei lo ama bel chuan va be ve du thin ma se midang ho chuan an lo danga nang chuan be lo ve midang kan lo om chung chuan nang chui poi mo lu tuk an lo tia an din hun chu a cheto khop ni na langa an chung ko member zong ve le khata chui sakan ni vek maya alom om lem lo khop mai chu ta le kan sa vain an han te le a man ro te pon tho ma se to pa chuan ne thei thei chuang lo zik la chuan izo watangu khai atia an ri pop maya an tlu phok mai man ro te chu an mang let ve le ta zoka chu ta no phe chuan an ne lo dan chu an na sre zual ema a thenin ka fa pa an tia a thenin boite an lo ti boka a then an trapa a then an awa an ri ta chel chul mai tuna chuan pui thiam ho chuan chak trap tong nge chu ta le ro fa ka zan pakhat tlema in sul thiam ve deuh chuan chem te in zik chuan ve tuma abum man na ngen atak sa tle ma ti pem hlek thi po thi ve hlek chu ta zik chu thina rim khop mai chek pakhat chu la a vota heng maya a bok tu thop mai ro fa chuan ni lo alo tia amit tui atla aka zan an han va thutop mai chu poya tia an zinga chuan anin ngana pakhat ani ve sia ma se an va thuta dek mai achim te po chu chuata thlawa an pe zui ta ka chuan a che thei ta ho lo zik chuan min la bei ngam cheu mo du to me ro atia anuya adeu so pa bok te chuan le ro fa chuan chung thil thang zong chu muin apa ko na signal thon chuan kha azon huangai ni ti khia thil thleng mek chu apa a khia ti wa tangai
apa kal na lan khai mai si lo Alex nen khan chuak ta dei khan sia aza chuang te me mai zinga chuan mi sum ni vel chia him damin anom to chuti rai tak chuan ko na tok signal pek chuan a chu rofa chuna zong hu fu ta lo ma se zi kha rang na tok tak main alo thok pheya chu man ro chu chu saka leya chuna paya a ga cheta vek mai tu ma trampui tu in ko don lo signal po ka ti to vek to atia chuta rofa chuan ama ngei na be angai ve ta ti khia ai siam ram tana a han kal hual vel tona chuta a thian te ho chuan zik ne na chuan khatian te chu ol sam lu tuk tak me chin fel mai thu lom an lo tia zik la chuan ol sam takin thi se ka du le nem khoyom le na tam tak tu ka se ka du lom atia anin be ve don ta chuta le zik chuan en tin tin amoni ro fa chi pa chuan a han nema a han sat ti tia ro fa chu a chu thei ta ho lo ataksa lo khonga ataksa chu kan na chuak ta vek ni hian a khia atlu topa a che hei thei ta lo a soyang che chuan ataksa na lu tuk chu khom ma tia min that lo lo me ro ti na kan tong chuak ta chuta zik chuan chuti ni thu thuin kom don hlei nem ka du chuan ka that chenga ka du lo le ka that lo chenga atia chuti lai tak chuan thom ring tak mai an khia gatin hung pop thom nin alang te chuan de sa le Alexa te chu an lo lang ve hlol mai mitam tak tu deuh nuai mai an han hu chuan de sa chuan in thil nge thleng ta a han tia a chi ai te tia a then chu ni kho khela ven lo to a then chu na tu kan an rom mek bok de sa chuan ka chung te tu ti nge a han tia a mi tui ro tla ni kho khela vin a om don ta mai Alexa chuan atlu tu chu adom han hlo zok me poa Alex chuan ni lo ve in ti pachang te atia jasa chu a hon hak le dewa ading ni le theya chuta phui thiam hon hena chuan nang ni ho ani mo in thil ti hi amanin te lang atia ma se zik chuan kha i lo thleng ve ta mo ma se nong ma zo khi voina thi tu chu ni tlat phatsan na man i tel don ti in khriala in phatsan poizia chu ti hian i khria thiam to ka be sei atia chuta le Phoenix kan ti kha jesa chu na kon pho chuaka a kon pho chia mai chu magic ang mai hian a kon eng chuaka eng pakhat hian hual pop maya an en kang lai chuan a eng panhina chu na kon hual le pop mai bok a kon eng zela a puak chuai ni hian a khriata a eng pup mai eng thil nge thleng ta Stevie taksa chu ati eng phut mai hian a khriat bok chu thil thleng chu pui thiam tan hu chuan tuna chuna dike Stevie hi than bi ka ni ti achianga a fin fiana to po kon theng ta tin Phoenix atanga eng kon chuak chuan Stevie taksa chu ti eng phut mai ni jasa chuan thinram tak chuan nang ni hian poi sei lo win khoi ni hi chuta zik chuan than bi kan foi hona dal tu chu kan khoi ngai tlat si ni ti chuan le achiang to boka kan na kan zo fel hun tai an tia zik chuan jasa po chu tha tumin apan pheita ango chuan han re chat me tuma ma se chu ti lai tak chuan Alexa kha anin ka ka lokal bata zik chu nam son ta pop mai zik chuan hung tol deuh dok mai a atlu trap nge he Alex chu in ring to tak mai hian alo ding le a zik chuan makati khatiang tak khan Alexa chu chakang ti po a be se lo jasa chuan in sual thiam nei that bek alo din ti ta ne mo a tha e ma se pali lai kan nia kan thil ti theina magic zong zong nen phei chuan min he don chuang lo ani lo tia Alex chuan in poi khoi man hin hudon tin posi chu han la thaso sowa amit menga tang chuan phobalak tumna mel alanga Alex lo thena tang chuan midang ho po chu an rai deuh thap Alex film khong cho an lo ti zeu zeu boka chu ti lai chuan jasa tupa pakhat chuan kapu Alex na lo be chung hian chuakang u alo tia e chuak lo ve chung kwa kan tong kwal thin tu ma kanin kal son lon lo atia chuta le zik chuan voi khat min nam sona wang khan chaka in ngai nga lange tuna ti tak tak teng o atia pui thiam pali da chuan Alex chun kon huala anin be ton ta
Alex chu in dang mol mol maya a khoi le hlei thei che lo a in dang thei ram zo ka ni Alex chu be don me tum lem lova a thei top chon han nok le ve chu tuma chu ta ji ka ku ta chu na man fu pala a pot phei ta pop mai a pai ve deuh khat khata ma se midang in kon be chun zoma wangin a in ve na ngai si chu a po phei pop po chu a khoi chun zom thei ta lo zik chuan Alex ti buanan ti in thil khudeu mai hi siam chuaka a omna vela chuan chu khu chu a bo kha ti ka vek mai anin sual po chu mu lei thei to lo rei ngel chu khu chu na hlia an lo lan lem chu na Alex tu lo ding tau maya ma se ti se na kai nual ama ti se ne ron ni lova midang ho chu an lo let phung to maya midang ho ti sen chu ni chu zik chu na mu in maka tilu tuka a oi thei lo Alex chu entin nge dam taka him dam taka ala thei a ron tho le a midang ho chu ron tho le a voi ni na Alex chu han pe le an tuma an hual thole a zik chuan le tuna alo te a cheman phora Alex chun van pan na ya a thenin a kelam khoyen tuma a thenin alulam khoyen tuma chem chun vei fuwa maya a lo me maya Alex tan po thi le damin ka tak meu ni ta a hoina pianga chuna ka deuh fuwa to mai heng ho hian he lo vei chuan anun na ta na hlom ti kha thiama maktak main tutia an kon sat tur chu a khriam lam ni lo a phek lam zo ka si khan a nek tangheng mai a nek na bok aniang an chem ken pakhat chu thir po sa tlak khopa chang ni anga lang chu abung ta mok mai chu zik chuan a hmuin makatia a oi thei lo Alex chuan chu tia makati lai tak mai chu ram changa lai na kut tum chu han vei fuwa maya zik a hmaya chuan an nek rano ta chok mai midang ho chuan an kon bei ve le wata Alex chuan zik chembung to chu ala a indan na na mang pa pakhat chu da gal hla fu le ta thok mai a bok le ta thlop tuna chuan pani chi a wal chuan an lo bei le a ne po an tum ro khop mai Alex chuan che thar sa tia an ron hnai deuh viau phat lo chuan a ti le the lo chuta le an ron hnai deuh ta mo tia chuan an pu ma chuna han hnek fu le a pakhat zawk chu pet fu le thei ta buka chem nen an ron be wangin phim kho ngai maya pong pon hai viau chi pon ni si lo ni chuta pakhat zawk chuan chem chuna ron vai le fuwa ma se vai thel lo Alex chuna ban chu man fuwa tal chuatuma han potvak chu Alex chuna han thla le thuta chuata chuan atlu ta thok mai chutia atlu pai deuh thok mai chu hun khogal lovin Alex chuan alba pek zuya achana athata voi li vela pet pop mai chuan a che thei thei ta lo am bok ve ta hle maya chuta khoi ang STV kha te na hoi roya ma se mu ta mai lo hol lama vatlan pheya ma se STV chu mu lo in chung lama alo le lewata ma se mu zo chuang me lo chuta pui thiam tu chuan izong mudon chung lo ti in chem te chum phawa an mani chu anin vit lum ta dai mai Alex kota thi ai chuan an mani nge ya in vit lum khan thlang jok te poniang police te pon lo thleng ve chia liam na deuh lek te chu damdoin lama an phur zunga jesa chuan Alex hne na chuan Alex Stevie chu a himang achan chu Stevie chung chang ila khiat lo tam tak soidu ka nei ni chu ka khil don chania atia vot lak na mun vot maya hian mi pani hian bek lian tak hian phura kan thleng trap to i be zerang tin an lo in fuya bek lian taka chuan tunge om kan ti chuan Stevie khani an chaw to khop mai black o katana ti chu ni ro se chawin an tlu dei tong me heti lai hian pujesa chuan Alex chu thil engkim alo khil fiat wa tuna chuan Stevie ra tu te chu black o ka thawan nia black o ka chu tu tengen nia engtin nge tlief ton nen anin zom dan zong po a khwek to ti chuan le tuna atna ma su bek chu Stevie chan chu chuni chumi to chuan Canada a black o ka tho om na lama khan akalangai jesa chuan
kalpui tur te a han siama ma se Alex chuan adu lo ke mai in kalila ka kal chak zo kang ko phale thua yang atia Ryan le Jack chuan Black Orchid headquarters chu an thleng ve ta an pu hna chuan an thian ten ti thu le an mani che chu an dam chu thuan soya an pu ke sia chu lung oi che lo in thian ten nun nan chan lain in him big mo pathian po in soi ni atia Ryan le Jack chuin thlang takin an le zal zala an ni ngai dana chuan nung tol ain thi thazo ti ni sia ke sia chuan anau te kowa chung pui thiam pani ron tlan chuak ti mayang Ryan le Jack chu ati hlum tira awang chun zon chuaka pona chuan a hal nan bo saya an hal gal ta vek mai Stevie chu chain an thung beta a kon har chu chuan an lo hual deuh tuak maya khuang an vok dum maya an pia te wa chuan mai al lian tak mai hi an chepa in thil ngan ti don a khai mai lo chuta ke sia chuan kan hun nga lel bek chu tan hun anita lo tia Stevie bula chuan mai cheu keng pani hian an kon din haya ti chuan le thil thleng tur chu khathiam ve ta Stevie chu a han ta la an that dona an pathian hen an hlan dona ni ti ai na khria ma se tal chuak thei lo chena an thlun be tlat awang ani ano chung chang an soite kha chu dot vek ani ti a kha chiang le chola chutia a hun top lam a thlenta ka chuan apu le Alex Mel angai to chuaka Alex kamhangai che tina awa chuti lai tak chuan min ko in omem min ko phot chuan ko kon thleng ngal zelang tin tu mo chuan a kon soya chu tu nge kan ti chuan Alex khani am pia deuh lung phe tang chuan a kon chuak lol mai Stevie chuan engtin ya ni thei ka mu solam ni atia ma se atak tak ani si Alex chu chak tak mai na kon kal wanga ama chawa kala du chan po kha chak tak kala tu wang ani Stevie an tha ma che chuan a kon thleng man khwa mani Stevie chu tha mong song maya Alex chuan na chan don ti a kha chiang maya a ring zo mai ni Alex ka mu to don lo che mo ka ti man sin avatia teu lo mai chu ti mai in ka thi ti don lo che ka thei chung chu nang ma chan tu kan ka kon kal zelang atia ke sia chuan he thil hi nge ni ngai ti top ngal teu in thoi na kal pui lain mi khrang tu ma loin kal phal ani lo atia Alex chu ke sia chu na kon pan nai pata chuta anin sual chu ani tarang mai Alex chu han kun zewa abum man ke sia chuan uluk la zualin Alex chu an ve le ta than maya engtin ngan che zel don ti chu midang ho chuan an lo ngai changa an lo en thup mai thabial engkul mai po chu min a kon lia thli kon thode vu ka ke sia chuan Alex chu ava be le ta a che dan reng chu che thong mai hian an deuh fu maya pui thiam ho ngai to kha chuan ani hi chu bon takani Alex chu lo in danga ma se ke sia ku thlak chu an na hle ti kha theya a che rang boxi Alex po chu atule trap thina chuta akut chu mana han tuma ma se man fu hlei thei mi lo ro nei lo ang mai hian a in thlep kwal vela atol chuak le jan maya Alex chuan hetiang ang mi khring he kala mungai lo eng tek tik nge mo man big le atia a kha thiam lo kop mai Alex chu a han tloha ani chona ke chu lo poma apuma chona han pet le dona ma se ke sia pum chu adup dulang mai hian a om le a pet ve pa pe mo ha te tak nangin a pet na thei mi lo ti chu khoya eng tin vak ma om tlat lo Alex chuan a tha chu mang thon ni hian a khoya khoi fu thei ngot kha ziam lova a khoi na thei chuan lo chuan ziam lo ni ke sia la chu a chang reng chu ani deuh fu maya a tha po mang ve lo ang mai hian a khia ni Alex chuan uluk le zualina hanin sor binga midang alo be to angot chuan a he thei don lo tia kha thiama a han uluk le zuala ti chuan a style chu thlak ta a ke mang tam lovina ku chu man tamatul ti khia
Alex chuan avan haya avan nek chil ta pop mai ma se nek fu na lai te po chu a pial zel mai hena khiata a nek na lei thei chuak lo kesia chuna kon beilet vele a Alex chuan a in tan watang ai ti khia a in dang vele ta khia alan dan mai chuan a tu ve mama anin khoi fu thei thei lo nin alang ani chu ti lai tak chuan vana chuan hal moi a puak ta chuai maya a eng moi em maya chu kesia chuna mu vele anau te chu signala ole tuna a hun che avatia anau te chuan Stevie chuan papana an chel beta an pathian hena an hlan a hun to mai al lua mai a chuan pailu a hun to ni chuta Alex chuan kesia chungai sakman lovin Stevie lam chu papan nai ve a chu vele apuma tak mai chuan kesia chuan a kon pet ta pop mai aka tongin thisen a kon chuak ngal ti khia ma se Stevie chu chan watangai avat lan phele dona ma se kesia khana kon to le a chuata chuan atuta Stevie chuan Alexa chuata tu tok mai a mu chuan amang ang ranta Alex chuan a chan wat lo chuan mai an pailu don boxi Alex chuan thele win aban chu a kon phak chuaka ma se kesia kha local nain a kut chu pe sak le a tan ngal ko le mon chang lovin a hantia Stevie chu mai al hlo bula chuan an ruai phaya am pailu don ta Alex chuan chu mu vek ma se tho mai thei bik si lo amin mu lai ngai chuan Stevie chuan hal lum don ta chu ti lai tak chuan an omna lai chu kon eng ta pup mai chu eng chu khoi tong local nge ti khiat tumin an han hoi en bata ma se chu eng lo chuan chu zon boi ngai lovin Alex tak sa tang nge lo chuak ani tian kha thiam ta mak tak mai chu eng chu Alex tak sa tang chuan a kon om ngei boxi tuna chuan a kon eng lian tel le ngala en pon en thangam to lo Alex chuan a taksa tanga eng lo chuak chu enge ni a khia a eng zau zela ti chuan le mu pui thlain zak duai ang mai hian Alex chunga chuan chu eng chu in kap ta pup mai chu nge ni kan ti chuan Phoenix kan ti kha ama pojisana mu ti ka ha a pek ta kha khata tanga eng lo chuak kha ni ti chuan le chu eng chuan thil ti theina keng tel bok ti hreila Stevie lama chuna vakal nai dona midang ho chuan an lo hlau lu tuka akal pa chun leite chu a khuk da dat hian an khia pathian a lo thleng da nei hi ti nan kun hniama tu man Alex chu an khoi ngam nia to lo Stevie chal tu te po chun bok khupa Alex chun en ngam bik lawa kesia po kha chu ti tho chuta atak sa tanga eng mak tak mai lo chuak chuan Stevie an thun bena kut kol zong te chu ati phel ta vek mai ti chuan le Stevie chu akai pheya tu ma an chengam lo Stevie kha an pathian hena pek an tum te rang nen ma sen thil ti chu adik lo ni ti an khathiama an pathian hena chuan tong trai ta kan lo khe suala ni tinang kun niam hloma thla chuan eng le kul to bok Alex chuan kesia lam chu pan nai zera Stevie chu abula chula din ti ga chu ve la kesia chuan thil ka ti suala ni tin Alex le Stevie chu chi baya va bu ka chu ve la midang ho zong chuan nang hi kan ho tu thak chui ni tin Stevie chun kon pan nai bok than bek dik tak chui ni ma se kan lo khriat dan ne in mil lo mai chaw ni pathian ne na than bek min en kol tu tan le kan ho tu tan a akwat chu nang ma hi lo ni rang lo ma le an lo tia Stevie chuan entin nge zel do na khathiam lawa kesia chuan min khathiam do nia kan lo thiam lo ni in liam te hi en kol dama nang mani ong bol tu he kan lo ni zo ka ni antia ti chuan an mani en kol dam tu ni om tak chuan kon kal na ya Alex chuan chung mi te chu zui ta chuta Stevie chuan zui su a han tia ma se Alex chuan du than tu tang om chuang le nem thil thlen dan hi pom tu mila a thazok zel ania chu ka zok chuani atia chuta kesia chuan Stevie na chuan nang hi mi thiang hlem fanu kan ho tu ta na min kon pek chui ni chu wang khong ngai ni chunga that kan chhuat theinan kan ho tu le kan hruai tu ni na hi min pom sakang che o atia Stevie chu han hoi kwal thuina mi zong chon thing thia a thenan boka Alex soi kha a khe chuak du than tu dang om chuang lo
an chunga thil thleng chu lo pom mai kha a fin thlau zawk ani ti chu an ho tu angin an ngai tlat to bok sia chu wangin ho tu nga om pho chu ngai don ta ni khaide in zawain tho teule tho to ko a han tia in ho tu chu kan yang chuan in zawain ngai damin ni bokang atita chu vele kan valom em tin kun an benga an kon tho chuak ta sap hlom boka ho tu ngil nei tak an nei ni nan khria an lom hlom khop mai Alex les TV hi an hiam ve nuala chu wangin chumi an kol dam pa chung chu ni pa formin black o kat muna chuan thakhat lai an cham Stevie chu lo thut thleng ko pui tak me hian a thua ko dum fual design dang dai ne moi mai ha lalu khum moi le ko pui tak mai khum bok Alex po chu abula chuan a thu ve boka ain thuam na po moi viau a hak tura an siam saksa thlap design moi tak mai ani Stevie chuan tun to kai lo te a hian kan kal san le cheu ngai dona kan kal huna chuan tun mang khan ol sam takin minun na lak mai te kha phal ani to lo hei dan pu thatak mai nei le hala hemi yang mil zera in kal chuan tu ma in kal sual lawang tu ma mani ngai dan anga kal lovin he dan om sa mil zel zok hian kal to tu ania chumi kan ko to tan chuan ke sia hi ka mang dona a thu in lo zo mangai dona ni atia midang ho chuan isoyang chuan kan lo zo mang antia an awol dol mai ka sia chuan ho tu nu kalome ka chunga akin nei nga le wangin tira mit tuit la a chunga ngil nei na wang chuan amit tu chu atlo thei do ni de chuan Alex le Stevie chu Washington lama chuan an let leta ani heti lai hian Tyson kha a om na huna lui ka ma hian alo thua angai to muk mel khop mai nga kuaya khai ni hian a khriata chutia thut wang lai chuan a pia dewa chuan savom lian tak mai hian a kon hel deuh thut mai ang ha kuai che lai chu ngai sak sangha pakhat chu khai chuak lol maya a sanghaman chu la a bom ken chunga chuan ada tha a savom mon lang lampang chu angai to mi lawang hen lang en sok ming le mai ati lai chu ti chun zom mola nakin dal chun sang hadanga khai chuak le nol maya su tianga huna man lai chuan helicopter thom alo ria alo thok nai zela su ta lu thau chu khuina kan oi tha Tyson hne na chuan kapu thil poi mo sei tu ka nei atia Tyson chu kan menga ka thil ti lai min ti boilo tu kan ka sei lo ka ni lom ni atia nia ka khialom ma se thu poi mo lu tuk tak mai sei tu om si ni i khiat nge yangai atia Tyson chuan min ti boi wangin ngai dam dil ma support ro atia lu thau chuan a ni e tin a thing thuya min ngai dam don nia ron ti boilo tu che pokani ma se apoi mo si ni ani chuan eng thu nge kon ken atia ang ha koi chi lai chu ena lu thau kan mel chu en mi lo lu thau chuan baltimore lama thil thleng ani e Mr. Le chung chang mo ne na chon ta em ni atia lu thau chuan ai chulam ani lo Mr. Le kha athia lom atita athia tungai that in khiem atelia o khie security guard ania aming chu election ni ome atita dot ani lo chia mo kanin sual thiam berin security guard ne lo mo atia chu da lu thau chuan adikalom mi te pon min ni zat pha blood brother ho chu tu ma min hlau to lo nia nimina po Mexico silai manga inka na thlenga chuta po chuan kan mi te somthum chuang an thile to bok heti anga kan kal zel chuan kan geng heta chathuai don Mr. Le thi tong phe kha chuan midang ho chuan blood brother chu min zuam to khop mai atia Tyson chuan chutiang em kan tlak niam thei chu kang lo sin lu thau chuan chu wang tak chuan alom kan ran ro langai enga mo tak kan ti lo chuan kan ding chuak le to lawang atia Tyson chuan nui suka engma soilo hian ngoi le a pia dewa savom thom niom tak lo le chu awa ve ta tan than mai lu thau chu lau khop maya Tyson chuan an ting nge ti ton le lau mi lo chuan pan nai zera
Zovom chu maktak mai na nung tol lakina pechon atlan cheta dai mai tai son chuan kon hoi latin ram sa te tak ngel pon mi huai sen chun khria huai sen taka kan oma kan mit me nga le kan taksa kan lan chuat tir lat chuan tu ma hian min be ngam tak tak ngai do a huai sen piang din san na khovela kan om to ni ti hi khria tu chu chu ani tu na po kan ma mo ni tin lu thak na ma chuna kon let le ta chuan le an malak zel dan tu chen ting aniang a chun zom chu episode dat le kan kon ti le on ya